Ngatinge Adama kha thih nghal loh? Genesis bung hnih chang 70. A chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la lain i thi ngei tur a ni, tiin thu a pe a. Genesis bunga changa kan chhiar chuan Adama chu kum zakua leh 30 chhung meuh a dam a ni tih kan hmu. Ngatinge Pathianin i thi ngei tur a ni a ti si a, Adama hi a thih nghal loh. A chhanna, Mizo tawnga ni kan tih, Sap tawnga day, Hebrai tawnga yom kan tih hi tuna darkar 24 kan tihna kher hi a ni lo a ni. Psalm 90 chang li leh thawn hnihna Petera bung thum chang riat kan chhiar chuan ni khat chu kum sang khat ang a ni a ti nih chu. Chumi thlirna atang chuan Adama kha kha mi ni khan a thi nghal a ni kan ti thei a ni. Chu lo leh ah chuan Adama kha physically tisa takin kha hun atang khan a thi a ni. Khawiah nge kan hmuh kan tih chuan Rom bunga chang 12 ah kan hmu a ni. Chutichuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a tih kan hmu a ni. Kha sualna avang khanin thihna a lut a ni. Physically a thi tan a ni. Tichuanin thlarau tak pawn kha hun atang khan Adama hi a thi a ni. Efesi bung hnih chang khat kan chhiar chuan, Nangni pawh in bawhchhiatna leh in sualte avanga thi in nih lai khan a tinungtu che u a ni. Tih kan hmu a ni. Kha bawhchhiatna sual avang khan spiritual death a lo thleng a ni. Adama chungah khan thlarau a thihna a lo thleng a ni. A awmzia tak chu Adama kha kawng hrang hrangin a thi a ni. Khang kawng hrang hrang zingah khan kawng pakhat berah khan Pathian thu a hi a ti hlawhtling tho tho a ni tih kan hriat a pawimawh. Genesis bung hnih chang 70 Adama kha a thi ngei a ni.